LPS Zoom thlirtu zawng zawng te chibeih vek ule. August ni 13 2012 khan MUP, MHEP leh MZP te chuan inneih chungchangah thuchhuah inchawm an siam a. Mizo ten thuamchhawm hi kan buaipui ngai lo a, amaherawhchu kan kan thuamchhawm nei lo kha thuamchhawm tur kan duh a, kan buai zawk thin kha tunah chuan kan chhawm tam lutuk hi kan buai ta hi ngaihtuah ngai khawp a. Hei hi kan Mizo kalphung a ni lo a, hmanlai sangkhat zariat leh tih atang tawh khan social reformer Raja Ram Mohan Roy-a kan tih te leh social reformer hrang hrang te tin William Carey-a ten Serampur-ah hei Baptist Mission a London atanga lo chhuak ten an buaipui bawk a. Chutiang chuan nasa taka hma an lakna avangin Dowry Prohibition Act 1862 te pawh kha a lo chhuak a, min thuam chhawm tam an khati khawpa an buaipui a, tih tlem an tum laiin keini thuam chhawm tam kan buaipui ve leh ta a, mahse tunah hian ti tlem turin kan buai ve leh ta hi changkanna chhinchhiahna nge ni anga kan kalphung hi kan ngaihtuah chiang lo a, kan buai lohna turah hian Kan inham buai a, mi duh tawh lo hnu hi kan chhui chan ve mek niin ka hria a, thil zahthlak tak te pawh niin ka hria a. Chuvang chuan hemi chungchangah hian keini Mizo hmeichhe insuihkhawm pawl, Mizo hmeichhia te dinhmun a chhe lai siam tha tura din te kan ni a, chuvang chuan kan theih ang angin hma kan la a, thuam chhawmah te pawh hianin entir nan mattress te chhawm loh tur te pawh kan ti a, ah a mak khawp mai a, hei kan India hnam dang te hi kan mipa te pawh hianin An zeizia te hian la tan em mawni tih turin mattress chhawm te kha an lawm tlat mai a, e khatianga thuam rawn chhawm tam thei te pawh hi tunah hianin mipa ho hian an lawm a, a mipa chhung te pawh hian an lawm a, khatianga va mona tur te an lawmna tur na nana nih kha chuan hmeichhe lam chuan chhawm tam kha kan lo chak ta a. Chuvang chuanin a hmeichhe lam chauh ni loin mipa chhungte pawh hian thuamchhawm tam thei kan lawm te pawh hi tih reh a ngaiin kan hria a, chuvang chuan a social hei hi social issue pawimawh tak a hnam pum ang leh ram pum anga kan inzirtir tulin ka hria. Mizo inneihna chungchang thuah hian kan tih dan hi a mak ta luai luai em mai a. Chuvangin mumal taka Mizoramah hianin inneih chungchang thuai hianin dan fumfe kan zawm ve theih hi a awm dah lo maw tiin hei kan han thu kan han chhuah a. Tin, yma te pawh kan han pun a, yma ho erawh chuanin a hranpain hetiang kaihhruaina dan hian lo nei a. Chu nen chuan kan han en mil a, a inthlawp khawp mai a, chuvangin ih an ni hi chu ih an tel ve ta lo a ni. Kan inneih danah hianin tunlai hi hmeichhe lam hi kan han mawhchhiat deuh hlek a, a chhan chu pasal an neih dawnin an kan fatin pasal an neih dawnin kan duat lutuk nge mawni Kan neih nun dan a thu hianin thuam te hi kan chhawm hnem tir lutuk a, man ei te hi kan siam hnem lutuk a, heng te hi a tha tawh lovin kan hria a, a ram pumpui han lak rualin tha in kan hre lova, chuvangin hemi hi a kai rual thei ang bera kan hman theih dan tur nia kan hriat a kan han chhuah chu a ni a, chuvangin I han sawi belh chiam tur chu ka nei lo va, thuam chhawm chungchang thuai hian phur rit ni lo se kan tih hi a dik chiahin kan hria a. Mi thenkhat chuanin phur rit angin phur rit tling thelh thelhin an ti thin a, thenkhat tan phei chuan phur rit a tling mai thei. Nu leh pa tan fate pasal neih tir kha a huphurh awm tawh viau dawn a ni. Man ei tuah hianin thian man te hi a tam ta lutuk a. Chuvang thian man hi Mizoramah chuan Mizo inneihna chuan a awm ngai lova, a awm pawhin mipa in an chawi thin a ni a. Mahse tunah hi chuanin a mak khawp mai. Neih nun dan a thuin Mahnia ka hriat dan phei chuan thian 130 nei te an awm a ni. Khatiang te kha a ni a, chuvain khang kha chu kan Mizo tih dan a ni em em lo ve tih te a ni a. Chuvangin ka ngaihdanah pawh Mizo tih dan a ni lo, thian thian man hi chu dik tak chuanin thian bul ten ei sila a tha a, tin nu man hi an han ti leh a, an nu te lai zawn zawng zawng an ei tir deuh vek mai thin a, tin chu bakah an nu nia an hriat an siam chawp te kha an ei tir ve thin a, heng te hi a ni lo, nu te lai zawn nu a hringtu Pasal nei hringtu kha a pasal nen an inthen hnuah kha a fanu an hralh dawn khan man an eitir mai thin zawng a nih hi mawle. Chutiang te chu a ni a. Tin, chu lovah chuanin i tun hma chuanin hei kan inneih dan hi a fel khawp mai a, Vena Mizo inneih dan hi. Mahse tunah chuanin vai ho tih dan hi kan la tawh a, vai hovina dowry kan tih thin ang khu a ni a, hmeichhia pawn an phut thui, mipa pawn an phut thui dawn niin a lang a. Chuvangin hetia kan tih zel chuan mipa in dowry tur thuam chhawm tur kha a phut nasa tulh tulh ang a, nakinah chuan hmeichhia in a tin lovang tih pawh a hlauhawm khawp mai. Hei hi chu theih pa tawpa a ram pumina kan ven tlan hi a tha in ka hria a kei chuan. Chuvang chuan MUP pawn chu chu kan kan ngaihdan dik tak chu a ni. Kan han committee pawhin. Tin, chu loah chuan hmeichhia in a zung bun bun tir ve leh kher hi kan sawi belh duh chu a ni a, a tul lo kan ti a. Chuvangin Mipa in a nupui kha an innei a ni tih hriattir nana zung bun a bun tir kha tawk in kan hria a. Biakina te hmeichhian an han bun tir ve te hi chu a awm kan ti lo khawp mai. Chuvangin hei chu sim vang vang a tha in kan hria a, tih chhunzawm zelah pawh a tul in kan hre lo. Tin, nichina kan sawi tawh ang khan thuam chhawm chungchang thuah pawh hian Uar luat tuk lo a tha in kan hria. Tin Molawm pawh hi a dik tak chuanin i kan theih ang tawkin, kan phu ang tawkin, kan neihna tlin ang tawk a tih hi a tha a. I rulh sen lovin kan che ang tih hi a hlauhawm em em a ni tih kha ka rilruah chuan an awm bawk a ni. Chuanin a nih leh heng in thuchhuah in in duh dan in thu in chhuah te hi engtin nge tih hlawhtlin a nih theih nan engtin nge hmalak zel in tum? Keini hi chuanin hetiang ang hi a enforce tur chuanin mihring rilru in a mipuite rilru a hmin phawt loh chuan a harsa dawnin kan hria a, dan kengtu kan ni lo va. Chuvangin a inneia ten hetiang anga kan thuchhuah hi an pawm ngheh tlat a, an zawm chuan a hlawhtling a ni maiin kan hria a. Chuvang tih luihna han tih vak hleih theih pawh a niin kan hre lo. Man kan in eitir tam vak vak na chhan hi thuam chhawm bawk niin a lang a. Man ei turina an ei mai kan duh tawk lo a, a ei lo tur tur kha chumi man chu ka ei a ni tih pawh an hriat reng loh khawp ten kan in eitir a. Kan rilru berah chuan Khatiang ang kan eitir te khanin kan chhawm tur eng emaw a mattress te, blanket te, suitcase te, tin wardrobe te khatiang khan chhawm tur kha min rawn pe se kan duh vang hi mi pakhatin a lang tlat mai a. Kan Mizo hnam dan kal pel hianin thil chin tha lo tak hi kan ching tan a. Kan man in ei tam tir atang hian thuam chhawm tam a lo kal a, tichuanin zawi zawiin nakinah chuanin vai hoin a an problem thuam chhawm avanga an buaina leh thuam chhawm tlem te A pasal te chhungin an ti rethei leh gas puakah thi tih ang te pawh hi kan la tawng mai ang tih hi hlauhawm tak a ni. Hei hi ih tunah hian ka la sawi rik vak ngam lo a, ih a bulpui nia ka hriat chu kan man neih vang hi niin ka hria a. Man hi nei lo ilang chuan In eitir tur kan nei lo ang a, in eitir tur kan nei lo chuanin sem tur kan ti khan kan buaina hi a reh dawn a, man neih hi kan Mizo hnam dan a nia chutiangin kan ti reh ngawt thei lo te hi kan han ti a, ti tak takah chuan kan Mizo hnam dana kan inthawina te pawh kan ti tawp vek tawh a, tin Mo a kan inneih dan kalphungah pawh hian tam tak thil tha lo te chu kan ti reh tawh a, chuvang chuan man neih te pawh hi tih reh a tulin ka hria a, man neih hrim hrim hi kan inthen dan tha lo bul tumtu a ni a, man in ei tam tir tih erawh hi chu tih Tawh reng reng loh tur niin ka hria a, hemi kawngah hian MHP pawh hianin kan theih ang angin hma kan la a, mahse rin aiin ih a effective lutuk lo deuh a, hei aia inzirtir eh chiankuan leh dan leh engtin nge he thil hi kan tih rih ang tih hi hma bak. Kan hmalakna tura hmabak ropui tak leh lian tak niin ka hria e. Amaherawh chu kan kalphungah hian chuan kan tradition leh kan customary law hi kan kal pel nasa tawh a, tin Kristian kan nih avang hian hei kan chhut chiang lo in kan hria a, kan inneih danah te pawh hian chi hnihin kan innei a ni. Mizo hnam danin kan innei a zan lamah Man kan inhlan a, tichuanin hriatpuitute nen Chengzali leh a thutphah 20 kan ti a, 20 te chu kan han kir leh a. Inneihnaah thil pawimawh ber kan tih laiin fiamthu nen kan bei tawh a, kan innei kha. Amaherawh chu chumi chu kan ring tak tak lawi lova. A tukah Kristian danin Pastor hmaah leh Kohhran hmaah dam chhunga awm dun a, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawha inchawma inenkawl turin kan intiam ta a. Tichuan, chi hnihin kan innei tlat mai a ni. Tunah hian kan inchei dan i han tihah pawh chuan Mizo hnam dana kan inneih dan chauh khan chuan inneih ilang chuan Mizo inchei dan dik tak te khan inchei ila a awm viau a. Amaherawh chu Kristian inneih danin kan inneih a, zungbun te kan inbun tir a, aa biakinah Mo leh mo nu chu kut insuiin a lo chhuak a, sap ho tih danin naupang te kan chei a, a pangpar te leh a lehkha them nawi leh tle tle reuh tle neuh neuh te kan in theh a, a then phei chuanin eng nge a kah chhuah chi hrang hrang nen kan inbei a, chuvang chuan Kristian dana kan inneih ah hian Western culture in kan innei tlat mai si a. Chuvang chuan kan inchei danah pawh hianin pawng pawh han strict lutuk theih hi niin keimah mimal ngaihdan chuan a awm lo a. Kan culture tilang tur erawh chuan eh puan chei te han sin te kha chu a tha hle mai a, amaherawh chu Kan ngaihtuahna ah awm se ka tih chu mi kan dam chhunga kan ni pawimawh ber kan inneih nia a duh ang thala a han inchei a hlim taka kha ni kha a hman ve kha chu a right a ni lo mawni chu aw ka ti a, amaherawh chu western lutuk sap lutuk a tih erawh hi chu eh a dik bik kher lo ang a, chuvang chuan chi hnih a kan inneih ang bawk hian kan inchei dan leh kan lawm danah te pawh hianin chi hnih deuh hian a kawp hian a kalin ka hria a, ruai te kan han chheh leh tlat mai ni. Sap ho ah chuan an inneih te chu hetah a hran pahin an inneih a, honeymoon in an kal daih a, mahse keini chu kan Mizo ah Custom in kan Mizo tih danin a chhungkhat laina leh thenrual tha zawng zawng nen ruai kan han chheh leh mup mup bawk a, chutiang chuanin i kan ti kawp hi a ni a, a eng chen hi nge kan tih kawp anga eng chen hi nge paih tur a paih loh tur tih lo thliar vak hi thil harsa tak niin ka hria a, tin cake te pawh kan Mizo hnam nan chuan ni aw zawng lo mai ni. Cake te kan inzai tir tawh bawk si a, a inchei dan lai te ah khan vak va stick vak te kha a harsa a, chuvang chuanin thil chawi harsa tak mai engtin nge eh dan leh dun hi duan tum ta ila kan tih tur ber pawh hi a ni em tih lai ngaihtuah ngai a, tin custom kan tih. Pawh hi hei customary law kan tih, customs and tradition kan tih ah pawh hian kan tih dan phung thin kha kum rei tak kan lo tih tawh thin ang kha customary law ah kan hmang ta a, kan tradition kan customs a ni ta. Tuna kan kalphung a pawi ti hian kan ti zel ang a nakinah chuanin kan customs and tradition ah hian A la kal chho mai nge nge awm mange tih te hi ka mimal ngaihdanah chuan ka ngai hial a ni. Chuanin a ni le, a inneihna lampang kha chu lo dah tha ta rih ila, inthenna lampangah hian eng nge nangni pawl hi hma la tu deuh ber hi in ni mai a, engtiangin nge hma in lo lak a, eng nge ih inthenna chungchangah hianin in ngaihdan tih kha min han hrilh ve che. Kan Mizo hmeichhia te Dinhmun tha lo lai siam that hi MHEP dinchhan leh thil tum bulpui ber pakhat a ni a. Mizo hmeichhia ten kan inthen thulh kum engemaw zah pawh innei ila theihpa tawpa kan thawh chhuah sa ah khan Kan chhawm luh bak hi kan pasal ten an rem tih na tel lo chuan engmah lak chhuah theih hi kan nei lo a, rights kan nei lo a ni. Keimahni thawh chhuah khanin share kan nei ve lo, chanvo kan nei ve lo tlat mai a, an phal chuan min pe ve thei tih chauh kha a ni a. Tin chu loah chuanin kan pasal te an boral nikhuaah, Rokhawm theihna dan kan nei lo a, thurochhiah te an ziah chuan le kan khawm ve thei a, chu lah chu thurochhiah lah hi an bo duh khawp a, an chhe duh khawp a, a chang leh kang ral duh a. Tin, chu loah nu leh pa pakhat hrin theuh theuh si, kan unau mipa ten ro an chang a, hmeichhia chu an duh chuan an phal chuan min pe ve chauh mai a, gle a ro nga ti nge ka chan ve loh ti a, nu leh pa te hnena claim theihna rights kha kan nei tlat lo a ni. Chuvang chuan he mi pahnih hi kan Mizo hmeichhia te dinhmun a siam that ngai Ber ber pahnih niin ka hria a, chu chu ka MHP chhan chu a ni a. Sanghnih leh panga December ni rukah khan MHP Mizoram puma mi hotute Sub Headquarters te, Block te, Joint te leh Branch hrang hrang hotute kan inkokhawm a, dan hremi te nen kan zir ho a. Tichuan dan pathum kan draft a, chumi zinga pahnih chu Inthenna dan, The Mizo Divorce Bill, Draft, tih leh The Mizo Inheritance and Succession Bill, Draft Bill, a ni a. Chu chu Sanghni leh tikhan kan en nawn kan en nawn a dan hremi te nen a tawi zawngin sawi ila chhan chu a detail in ka sawi thei lo ang a. Tichuan Sanghni leh paruk June ni khatah. Mizoram Assembly in khang dan kha min pass ve theihna turin tiin Law Department ah kan submit ta a. Hei entir nana Sati an ti a, Hindu danah chuanin an pasal te an thih chuan an pasal te ruang hal rualin an nupui te khan hal ral ve thin a, chungte tin hmeichhe naupang te pawh khatiang ang Pathian biak dan te an hmang a, tin Muslim ho lah chuanin nupui tam deuh deuh an nei mai a, tin parda system an ti a, an hmeichhia te phei chu ih pawn an chhuah dawnin an taksa an lan an phal lo a, an mit zawn teh chauh an rek pawp a tikhan Kalkawnga kalkawng an hmuh theihna turin an rek pawp a, chutiang partner system te chu a awm a, chung zawng zawng chu an zuk siam tha thei lo a, a tha lo lai kha a khapna dan an siam ta ringawt mai a ni. Hindu te pawn chu bakah inneih dan te rokhawm dan te pawh an nei lo a, khang zawng zawng kha an siam tih kha history kan zir atang hian kan zir ve a. Chuvang chuanin Mizo customary law pawh hi ah hei kan sorkar leh khawtlang te hmalakna in Mizo Customary Law Review Committee hi sangkhat zakua sawmriat atang khan an din a, chutah chuan kei pawh vanneihthlak takin ah Zirtir Women's College a Principal ka nih lai te, Higher Education a ka awm lai te pawn a mimal angin member ah te min rawn sawm ve a, tin MHEP atang pawhin tikhan member ah kan awm thin a. Amaherawh chu kan han ti kan han ti a, customary law hi a siam that theih loh tih lai kha thupui lian tak hi a awm ta a. Tah chuan Sangni leh panga ah khanin Kum 25 lai ennawn hnuah khan an han an han duang chhuak a, bu ten customary law hi siam theih rel rel loh, a siam that theih loh, kan dan hman te chu siam that theih loh, tin legislate chi pawh ni lo a, tuman customary law an legislate ngai lo an ti bawk si. Kum 25 lai ennawn tawh thil a kha. A hman thei bawk si lo kha chuan engtin nge kan tih tak ang tiin lehlam zawngin hma kan la ta a. Tichuan Mizo enge India Parliament in Hindu te tan leh Mosolman tana dan a lo pass ang khan The Mizo Divorce Act tur leh The Mizo Inheritance and Succession Act atan te mithiamte nen chuan Seminar work te workshop te kan nei a, draft bill kan han siam ta a ni a. Tichuan vanneihthlak takin 2006 June ni khata kan submit kha Pi Sangkhum a khawi zawk hi nge pawimawh i tih vawi leh khatah chuan kan take up thei vek dawn lo an ti a, a ngawi teh u. Umm kan buaina ber mai chu kan innei a. A, kan inthen thul a, kan bungraw lak theih tlem lutuk hi a ni a, kan ro kan khawm thei lo te hi chu a pawi hle na a, kan buai tamna ber chu kan inthen a, engmah la chhuak thei lo kut beng ti tih mai a, kan fate nena kan in kai chhuak hi ni chuvang chuan divorce bill hi min ngai pawimawh lo ngai pawimawh zawk ta che u ka ti a, tichuanin khatih laia ministry khan assembly an pass hman lo a, tichuan cabinet in divorce bill chu an approve ta a, October nili 2008 ah khan The Mizo Divorce Bill chu an approve a, Ordinance atan an ti a, The Mizo Divorce Ordinance tih kha October 28 ah khan a lo chhuak ta a. Chu chu kan lawm em em mai Mizo hmeichhe ho khan chutah chuan a kan sawi duh pakhat chu khatah khan thil tha zawng zawng kha an thel an thel a an thel a eh a rukawl chauh ang khan an thel chho a ni. Amaherawhchu chuti chung pawh chuan he dan hrim hrim hi awm chuan hun kal zelah amendment dan kha la siam that theih dawn a ni. Chuvang chuan a bil a dan hrim hrim awm kha kei chuan hluin ka hria a. Tin chu bakkan chuan i a skeletal tak tak pawh ni mahsela kan inthen khan chumi kan Mizo Divorce Ordinance ah chuan mi i nupa an inthen chuan an thawh chhuah dun an insem tur a ni tih a ni a. Nu leh pa changa mipa in emaw hmeichhia in emaw a rokhawm tel reng reng loin an pahniha an thawh chhuah an insem theihna dan a awm a, tin a thentu zawk khan a fa chawm tur a ni tih kha a ni a, kan Mizo hnam dan pangngai lak chuan that tak a ni. Hmeichhe ho khan kan han lawm teh mai a, a head MHP General Headquarters ah phei chuan a tlang tinah mei det a ung te an ti a, chuti a mei det ai mah khan a lawm ta reng reng khan kan buai a. Hemei ni Sub Headquarters zawng zawng leh a Block te Branch te khan a lawmna kan nei a, chutiang chuan kan lawm hle a, amaherawh chu Ordinance mai a nia vang khanin Assembly na pass leh tura kha an Assembly kha Ministry kha a inthlak ta hlauh mai a, Ministry thar khan a hei zawng a tha lo a, aia thain kan siam dawn nia an tia, Assembly ah khanin an pass ta lo a. A tha a tha an siam dawn chuan a va lawmawm dawn ve kan ti a, kan lawm hle a, mahse hei sanghnih pariat a mi a kha ih thlaruk hnua tawp a, a aia tha siam tum hian an la siam ta lo a, ah an la siam ang chu maw beiseina sang tak kan nei a, tin heng dan te pawh hi ih hei president kan nih leh khanin kan han ah. Chhunzawm leh a, tichuanin kan Assembly ah te pawh khanin resolution ah a Mizo Divorce Bill leh The Mizo Inheritance and Succession Bill hi Mizoram Assembly in pass ngei pass thuai rawh se tih ten kan pass a, tin Law Commission ah te Law Commission-ah leh Chief Minister-ah leh Governor-ah kan lehkha kan submit a, kan Governor phei chuan min lo pui tuipui khawp a, kan han hmu chu sawi tur thusawi ve na chance pawh kan nei mang lo. Engati nge heti em em a dan chhia in neih? Hei hi chu theih tawpin hma kan la ang a ti a, tichuan Chief Minister pawh ka sawipui ang te tia Law Commission phei chu kan awm lai ngei ngeiin Law Commission Chairman kha inhmu turin appointment te pawh siam a, amaherawh chu hei sanghnih pariat October a mi kha siam a aia thain kan siam ang tih kha hei sanghnih pakua sawm sawmpakhat sawmpahnih August a ni leh tawh a, kum li a ni tawh a, an la siam tha lo a, kum khat dang chan te la awm a, a aia tha chu an siam ngei ang tih kan beisei a, han siam mai se chu kan lawm dawn em em mai a ni. Kan inthenna dan hi han tha seng chuanin hmeichhia tam tak Inthen avanga engmah nei lo a chhuak a, eizawn nana zu zuar te, drugs zuar te ho te pawh hi an reh in ka ring a. Kan social evils tam tak pawh hi inthenna dan tha hi chu neih lang chuan automatic in a reh mai dawn a ni. Tin, rethei leh harsa chhawmdawl ngai MHCP ang te, Kohhran hmeichhia te leh Kohhran ang te pawha kan buaipui em em leh home a tam tak kan indah te pawh hi inthenna dan hi chu tha seng chuan kan kiam hnuak ang tih hi ka beisei a ni. Nia hei kan inneih danah hi A hau tak, a then chuan a hau tak kan ti ni maithei a, ruai te nen ka han ti bung bung thin a, amaherawh chu vei khat pian mana kan hun tawn ropui, kan hun tawn ropui ni ve te a ni a, mi va ti va insawisel vak chi pawh a ni lo, amaherawh chu a lutuk ang chi hi chu a awm ve a, inneih nia heng ih a lawm nana cake te leh ruai te pawh mikhual ilo te. Han tihsak te hi chu a awm chu kan ti tlang viau tho va, hei heng hi chu a ti lo thei kan awm a nih chuan a ti lo thei ila hau tak lo thei ang ber a tih chu ni sela tih chuan kan sawi ho tho va. Amaherawh chu a va ti te an awm a nih chuanin khang kha chu kan sawi phak bakah kan ngai ve deuhin ka hria kha lai kha chu. Chuanin a ni leh heng in thu chhuah a man ei tur tih vel te leh thuamchhawm tur tur tih vel te hi engtin nge i kalpui zel in tum ti mai ang an zawm theih nan khan. Heng hi keimahni branch leh unit tinah lehkha siama ih heti laia final na Mizo inneih chungchanga ngenna intawm tiin kan tia, chu chu kan final hnuah lehkha in kan branch tinah emaw kan unit tinah emaw tih ni se kan tia tin press release te pawh kan siam ang chu chumi hnuah chuan a huho in. Thuam chhawm loh tur kan tih te kha vawn tlat thain ka hria a, Madras chungchang thua leh Thosilen chungchang thua hi hei hi mipa lam chan a ni a, hmeichhia ina an chhawm tur pawh ni lo. Mipa nupui nei tawh chuanin Madras a lo nei anga, Thosilen a lo nei bawk anga, chutiang ang chuanin a nupui chu a hruai lut dawn a ni a. Tin, hei almaira lian tih te, dressing tih te kan han chhuah kha, khang te kha a tha khawpin ka hria dressing table te. Heng heng te hi a tul kher kherin kan hre lo va, in nupa chuan nupa an nih tan atang khan an mahni nupa an chhungkaw din kha chu an fate thlengin enkawl that leh an dinhmun chho zel tur kha chu an ngaihtuah tur niin kan hria a. Chuvangin an nupa kutah khan nupa nun chhungkaw nun inṭan kha a awm tawh a ni tih kan hria a, chuvangin an nupa mawh kha a ni chho tawh a ni. Chhawm luh ni lovin anmahni kut kawih ngeia an neih chhoh theih kha a ṭha a. Tin, chu lovah chuan hei man eitu siam hnem luat tuk te hi a ṭha lem hauh lo a ni. Vawikhat chu Man eitu kha za thum lai zuk ni ia mawle. Chuvangin kei pawh ka tel ve a, a ni em em lo ve ka ti a, mak pawh ka ti a. Eng angin nge mawn tih chu aw ka ti a, i kei keia ei ve chu a awm pawh ka inti khawp mai a, amaherawh chu Khati teh chiah mahan ei kha chu a dik dawn em maw ni le kan ti a, a ei tur dik taka Mizo ina kan lo ngaih thin ang khan ei ta il chu i kan inneihna hi a zahawm zawk dawnin kan ring a, heng hi kan han siam a ni a. Tin, kan inneih dan hi a chhawng hnih a, Mizo inneih danin kan han innei phawt a man leh mual kan han inhlan a, Chumi kan inhlan hnuah chuan Kristian danin kan han innei leh a, chumi Kristian dana kan inneih te pawh chu zahawm taka kan tih theih hi a tha em em a ni tih hi kan ngaihdan a ni. Chuvangin he thuchhuah hi tha taka zawm kan duh a, he kan thu ngaithlatute hi chuan Khawngaih takin zawm lo tum hram hramin lo chik ngun hram hram teh u kan ti a ni e. Aw tunlai Mizo inneih kalphung hrim hrim ah hianin enge i ngei dan kha tlem a zo min han hrilh ve ta che. Kan inneih hian sap tih dan leh khawthlang lam tih dan kan la hnem lutuk a. Tin, keimahni hnam tih dan phung hrim hrim a man eitu te pawh hi a ei tur dik tak ni lo eitu kan tam ta lutuk te hi Tha ka ti lo a, a ei tur dik tak te, mi tlem zawk hian ei sela a innei te chhungkua tan pawh a hahdam zawk hi ka ring. Tin kan inneihna ah hian thuam chhawm te hi kan uar lutuk ta mah mah em? A chhawm ropui thei te hi ropui leh inneih ropuina kan ngai ta emawni tih tur a nia. Inneih ropuina hi chu a innei te ah hian a awmin ka hria kei chu. A tha thawkhat viauin ka hria. Amaherawh chu man chhawm erawh hi chu thente hi chuan an uar lutuk mah mah tawhin ka hria thuam thuam chhawm vel hi. Man eitu hi tam ka ti a bawk a na. A eitu dik tak tur te chhungkhat vuah leh vang an nei lo a nih chuan a awm tawk hi chu pahnih pathum te chu man sela tha ka ti a. Chu lova hleihluaka man an sem chiam hi chu a kawng hmang lo inneih kan ti dal mai mai niin ka hria. Chuanin a nih leh inneih nia mo inchei dan chungchang velah hian eng nge ngaihdan sawi duh te i nei ve em? Heng te pawh hi kan uar lutukin ka hria. Ih a hau tak. lutukin ka hria, mi michhia fate tana a harsa in ka hria, hetiang lutuk lo deuh hian mahni nei ang tawk pangai deuh hianin mawinai tawk hian inthuam mai ni se a tha ka ti khawp mai. A tha te chu tam tak a awm ang a, inneih chungchangah ringawt te chuan man ei chungchang hi ni e, ih a ei tur dik tak te hian ei mai sela, nu lamah leh pa lamah te maw kha kha kei chu kan Mizo zia kha la nung zel sela ka duh a, tunah phuahchawp lutuk a hmeichhe lam pawhin man kan nei tir teuh teuh te hi. Kan va eitir a te kha kan enge a kan thisen zawmpui chiah lo te pawh maw an lo awm ta mai thei a, khangah khan kan va eitir a te khan engangin nge min rawn ngaih a, tunlaiah man ei te chu thil chawi zawk kha a ni ta, man ei kha a hlawk miah lo a, marawh chu a thenkhat ah chuan le keimahni huang zauh ve na kha a ni mai a, a tha tho a ka tia. A pasal nei tur te tan pawh a tha em em tho a, chhungkhat laina te kan ngah phah ni ve mai a. Hei hmeichhe Manzali leh thutphah 20 hi tihsan te an ti a, an fo mai. Hei hi hemi chungchangah hian eng nge ngei ve dan le? A hmun a zawngah te chuan ni e, a chengzali ringawt te chu hmeichhe ban thu a ni lo a, amaherawh chu le kan dan a nia, kan Mizo dan kha a ni mai a, kha kha kan zawm kha a tha ka ti. Tihsan lamah kha chu a tha i ti ber lem lo ni maw? Lem lo. Man te kha chu a pawimawh ber lo. Umm, tha tawkin ka hria. Chuanin a nih leh man in man ei tir chungchangah leh thuamchhawm chungchangah hian eng nge i ngaihdan min hrilh ve ta che? Aaa, kha pawh kha a tha ka ti vek mai. Tha tawk lohna tam tak a awm ve a, a thatna tam tak a awm ve bawk a, thente tan chuan innei te tan chuan tha a an ngaih ber a an inneih a ni mai a. Mara chu Mizo inneih danah Kohhran dana inneih dan te hi chu a tha lo tam tak awm ka ring. A tha lo i tih te chu min han hrilh ta che. Hei thuam chhawm bur bur tih vel hi chu leh kan sawisel phak a ni lo a, amaherawh chu hei incheina ah man tam pui pui a an han inchei a ih kawr fual tak tak ah thiante zawnpui ngai hial khawp te ah an ha te hi a ropui angin lang mahse inneihna ti nghet tu a ni lem lo va inneihna ti hlawhtling tu chu ah nupa inhmangaihna inhmangaihna ah hian inneihna hi chu a hlawhtling a ni. Chu chu niin ka hria. A tha tawk chu ka ti tho nain amaherawh chu thuamchhawm hi a tam thei lutuk ni hian ka hria kan Mizo ih inneihah hian tunlaiah hei tunhma te chuan pawnpui leh rizai tih vel bak hian chhawm ngai lo a tunah chuan eng eng emaw hei. Wardrobe te tiang neuh neuh hi tam ta keini ang mirethei tan chuanin a ngaihna hi a awm tawh lo a ni. A hemi chungchang hi chuan sawi duh em em ka nei chuang lo a, an inchei dan te pawh hi tha ka ti em em tho a, eh eh an hemi eh ruai theh tih vel te hi chu a thei te chuan theh se pui ka ti chuang lo. Tha ka ti khawp mai. Chuanin a ni leh hmeichhe man tih san tih an te an han ti a, hemi chungchang hi enge nang i ngei ve dan le? Hmeichhe man tih san chungchang hi chu a kan Mizo dan tlangpui kha a la awm a, Mizo in kan chhawm nun zel turah ka ngai a, chuvangin tih san tih hi tha ka ti lem lo a ni. Aaa a inneih ringawt a heti hi chu Kan Bible in a min kawh hmuh dan inneihna thianghlim te chu a tha a, amaherawh chu kan Mizo in a kan han tih danah erawh hi chuanin thuam chhawm chungchangah hian inneih nghehna ni chuang si lo, a chhawm ur ur lam hi tha ka ti lo va, a inremna zawk erawh chu Lal Isua a ni a, inhmangaihna tak tak atanga inneih chu tha ka ti. Kan thuam chhawm chungchang erawh hi chuanin a hlei a hluak ka ti a, mi harsa ten tih ve zel an tum a, tah chuanin tlin leh tlin lovin an ti a, puk chawp ten an ti a, chutah chuanin inneih remna leh inneih hlenna a ni bawk si lo va, chuvang chuanin a thuam chhawm lamah erawh hi chuanin kan milh tawk, kan phu tawk, Khi kan hre lo va, kan pi pu te kan zo nun mawi han chaw sa nan chuanin kan ti lutuk a vai tih dan hnam dang sap tih dan te kan la a, hero hi chu bansan a kan mizo nun mawi tak nena inneihna thuamchhawm pangngai hmanlai em em ni lo a tunlai in a hril chho ang zel a. Han ti erawh hi chu ching ilang kan milh tawk leh kan phu tawk ang hi hrethiam ilang chuanin tha khawpin ka hria. He man ei chungchangah hi chuanin a tha lo ka ti thlawt a, e man a chang a han zo a, man an ei man eitu te pawhin man ka ei a ni tih a han um zuina leh A mo a te pawhin eng emaw ni khua chaw ṭhing an upaina chaw ṭhing chaw bel han zen ve na tur i ti mai ang. Khang an zen ngam lohna tura kha a man te an ei tir te hi chu a ṭha lo ka ti thlawt a, kan pi pu ten a man ei tur chin an tih a kha a la him viauin in hmangaihna tak tak leh chhiat ṭhat ni ah pawh induh nasa tak induhsakna Thisen zawmpui ka han tih ang kia pawh kha a nghet zawkin ka ringin tha ka ti zawk a ni. Hei thuam chhawm vel chungchang ah erawh hi chuanin an ti mah mahin ka hria a, mi rethei te tan phur rit tam tak a thlen ve theiin ka hria a, amaherawhchu ih a theiin an lo ti a nih chuan a tha tho chu ka ti a. Min retheih vang a niang te pawh min ti mai thei a mahse ih hei hi rual khai zawk a thuam chhawm te puan chhawm zat tur ang te maw ih thawmhnaw chhawm chungchang hrim hrim ah hian rual khai deuh hlek a tih dan te hi ih awm thei se chu tha in ka hria a mi rethei tan phur rit nasa tak ih a thlen thei niin ka hria a tin ih hei dan khatna innei kan tih ang chi te pawh hi kan hriat ngei ngei ah pawh kum kum khat vel te kum khat leh chanve te innei a inthen leh ta te hi an tam em em a sum sengin nu leh pa ten ih theih tawpin a mawi thei ang berin an ti ta mahse ih Rei daih leh si lo, hmangaihna tak tak ni lo a innei te hi an ni mai awm ang aw tih theih a nia. Tin, tam tak chuan inhmangaihna ni lem lo, thiamna leh zirna sum lak luh te ringawt thlira innei te pawh kha a lo awm theih ta. Chumi avang chuan kan inneih dan chungchangah hian aah tha taka ziktluak taka awm te pawh an awm rualin ziktluak lo te an tam avang hianin ih Hemi chungchangah hi chuan a pawi ka ti a, Pathian leh Kohhran hma kan innei tawh nih chuan inthen thiang a ni tawh lo va, ih a hreawmah pawh nuamah pawh thih thlenga awm dun tura chhe chham kan nih ang hian hlen ngei zel thei bawk ila thain ka hria a, ih chutiang kan hlen thei dawn lo nih chuan ih dan khatna a ropui taka inneih bung bung pawh hi tul ka ti hran lem lo ke a ngaih chuan maw chuvang chuanin Kan hlen thei dawn a nih tak tak erawh chuan eng pawh ih chhungtena an sen so zawng zawng te pawh kha ih a thlawn lo ta a ni. Marawh chu hlen si lova inseng nasa deuh ih tam tak inseng a, rei lo te a inthen leh mai si te ih hi tam tak an awm a, heng te pawh hi ka ti em em a. Chuvangin ih kan inneih hrim hrim hi chu Ih kan kalphung hrim hrimah hi chuanin dan khatna kan inneih te hi chu a tha ka ti lutuk a, amaherawhchu chu ka sawi ang chuanin ih kan hlen loh thin vang erawh hi chuan a pawi ka ti a, hei hi chu ih innei te pawhin a la innei leh zel tur te pawhin thinlung tak taka inhmangaihna hrehawm vawr tawp pawh a lo thleng sela, khami kha huam a. Ih nei innei tur hian ih ka duhpui tak zet a ni tih ka sawi dawn a ni. Tunlaia innei an kalpui dan hi tha tawk viauin ka hre mai a kei chu. Aaa a nei deuhin an chhawm hnem deuh a, nei lo deuhin kan chhawm tlem deuh a, intih luihna a awm lo va. Chuvangin kan neih tawk ang ang kan inpawm sak tlang a, tun ang lai ka inneih dan hi tha viauin ka hria. Chuanin a nih leh man eitu lam te hi ei lo turin a an ei ang chi te hi eng nge nang i ngei dan le? Aaa hei hi erawh chu a man eitu tur dik tak te hian ei thei se, aa hak zava milian tutu te emaw va tlawn nana kan fanu te man kan han sem vak mai erawh hi chu tha ka ti lem lo va. A u chuak deuh te hi tha lo ni mai te rawh ti lo ah chuan kei chu a la pangngai reng lo ami ka ti mai a, marawh chu a nei deuh in a u chuak deuh a an tih hi kan en tawn zel te hi tha lo maw? Chutiang a nih loh chuan tha ka ti tawk khawp mai kei chu. Neinung deuh te tih ang te, harsa deuh ten tih ve zel kan tum ang chi te, tin tlin bak bak keimahni dinhmun ina a tlin bak bak a tih kan duhna rilru kan put chhoh zel a hi maw hei hi tha ka ti lo kan nihna ang anga lan ngam hi tha ka ti. Tha chu ka ti em em lo mi rethei tan nge a harsa ve deuh alawm. Tha ka tih lo a chu hei a keimahni hei lemchang mi kan ni bawk a, kan lemchanna te kan tih lan man ei tam lutuk phuah chawp tih vel te Tin, pakhat leh ah chuan incheina ah hian hnam indan kan nei a, kan hnam dan la tawp leh eng emaw hlui lutuk kha chu ni chuang lovin hnam thuam mawi tak mi hnam aia mawi lo bik lo te kan nei a, heng te hi hmanna chang kan hre lo a. Tin, chu bakah eh man hlan ni, man hlan tum a, a monu tur te man an sem tir vak vak te pawh hi A nih turah ka ngai lo a, Mizo hnam danah hetiang hi ka hre ngai lem lo a ni. Chuanin a nih leh hmeichhe man tih san chungchang te ah eng nge ngei ve dan? A, hmeichhe man hi a san hi a tulna ka hre hran lo va, hmeichhe man atanga thil tangkai tak a chhuah hi ka ring chuang lo va, tihian hmeichhia kha kan hralh a nih lo va, an in neihna man, an insiam remna man a nih avangin tunlai thil man sang zelah San ve a tulna ka hre hran lo. A tha thawkhat lo mi tih dan danglam tih vak awm lem em ni? A tha ka ti. Thuamchhawm chungchangah te, man ei chungchangah te. A tuamchhawm thil chhawm an tih hi tuna inruahman ang hi MHEP ten an tih hi chhawm teuh mai te hi a tha lo ve an tih hi dik ka ti khawp mai hei chu puitin atan tha ka ti. Aw man ei chungchangah pawh hian man ei tir theuh te hi a ho ang reng khawp mai a, he thil an sawi hi tih tawh loh atan tha khawp in ka hria bawk a. Hei Mizo thuamhnaw eh em thingrem khatiang ang hmanlai an chhawm thin ang kha kan la tinung chho zel hi a tha ka ti. Man eitu ah hian. Sawiselna ka hre chiang lo ni a te pazawn te kan va nei ta hei tisa pum khat ti mai ila a kan va insiam hian eh chhungkhat raina nei lo chuan kan awm thei ta lo va hmeichhia tan phei chuan eh an hmelhriat awm lohna khua a pasal an va neih khan an chi leh kuang a te kha nu leh pa ah an va vuan thei ta kha Mizo kan nihna min ti pum khat tu Kristian kan nihna a ti nghet tu nia ka hria hmeichhia hi. Man eitu tam duah hi a ngai ka ti lo. Palal leh ni ar kan tih ang bawr ina an ei a nih chuan a tawk ka ti mai. Man eitu an tam hian thu leh hla a tam a, eh a man eh a man tel tu tan awmzia nei lo. Hmeichhe man a tlem lutuk a hi mihring inhmuhsitna lo awm thei a nia. Eh ka nupui man a tlem lutuk chuan Eh, ka chhungkhat laina te leh Kualkhua mi te thleng khan hmeichhia a ti tlawm lutuk ka ti, a tha ka ti lo. Hmeichhe man hi hei ai hian sang seng tha ka ti. Mihring chu vawikhat piang kan nia, kan piang nawn rawn lo, Pathian thlarau ah lo chuan. Chuvangin hmeichhe hlutna kan paih bo niin ka hria a, an man kan tih tlem hian an zahawmna kan zuk tih chhiat sak nia ka ngai. Chuvangin an man hi zanga sawmnga zaruk pawh ni se awm ka ti tho. Mihring inhmangaihna chu pawisa a ni lo. Pawisa chu man buai tawh lo. A hau tak lutuk tawh mah mah deuh lo maw le kan ti. Dawri, vaiho dawri te hi kan entawn mah mah tawh a. Mahni pu lo a chhawm hi kan tum tawh a, kan tlan siak deuh vek mai ti lai kawng hi chu tha ka ti lo deuh. Man ei te pawh hi Mizo ei tur pangngai ang hi chu kan zawm ta lo reng reng mai a, a remchang ang ang hian kan tia. Enge maw tha ber leh ka hrethiam lo helai maw. Chuan ani leh hmeichhe man tih san te an han ti a, heng te hi enge i ngeih ve dan le? E khai, eng zat enge tih san an ti a, ka hre hi nen. A zat hrim hrim a ni loin a hmeichhe man hrim hrim a hi a tlem lutuk a ni tih ang zawng te khanin a sawi kha a awm a khan te kha enge. A tam tur kha chuan lei tak tak a inlei ang ralah chuanin a tam zo kha a awm dawn lo va maw chutia tih ah chuan ka kan Mizo dan pangngai hi a tha tawk mai lo maw ni le. Tha lo ka ti, chhawm tam lutuk te pawh hi tha lo ka ti a, heng hi chu tuna. MHEP te MUP tena A guideline deuh an rawn siam ang te hi tha ka ti khawp mai. Kan mipui sorkar leh NGO hrang hrang te kan tan rual chu ngai a ni. Tiraw tin school lamah te pawh hian heng awareness nge ni awareness kan ti dawn nge an zirtirtu te hian tleirawl rawl thar rual enkawl tu te hian heng naupang rualah hian thalai te rual an lo tuh nasa se lo tuh ta se lam an thinlungah hneh takin tiang chuan hemi kan inneih chhawm te leh thil tha lo kan tih tunan sawi vek se an a ni lo va tha lo tam tak a awm a a system ei thlak tawp a ngai tawh a ni tunah chuan ka ngaihdan chuan Mizo inchei a kha tha ka ti khawp mai kei chu ka thlawp nghal thlap mai a maw ah tunah nei zo lo pawn ah nge inneih thuam lei lo pawn man to tak tak in a hua kha kha inneih nghehna pawh a ni lo a ah changkanna pawh niin ka hre lo a kei chu chuvang chuan Mizo inchei anga inchei a eh awlsam si thinlung lampanga inpawhna zawka inneih kha pawimawh zawk a ni. Hmanlai chuan Mizovina kan tih danah chuan pasal nei tur hian nulain puan thul khung an neih te an chhawm thin a, chung an chhawm tur chu an nula chhunga an puan tah an lo dah khawl thul a an dah that vek a kha a ni a. A tah tam hman leh a taima deuh ten an chhawm tam a, a nei lo deuh chuan pahnih khat mai pawh an chhawm a. Tunah hian chuanin chhawm teuh hi an tum vek mai a, hemi chhawm teuh tuma hi tute emaw thawhkhawm kha a ngai a, hei hi tih lo tawp tur niin ka hria a. Rethei deuh te tan pawh kha kha ti ve zel a ngaiin a lang a. Hei hi thil buaithlak tak, problem lian tak a niin a lang a. Chuvang chuan kei ka ngaihdan chuan kan chhungkaw dinhmun a zir zelin khang thil kha chu a hma atanga lo inruahman lawk ve a, chhungkua ngeiin a anmahniin an lo tih kha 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 a tam a nih pawhin a hlu a ni mai a. A nei tam lo chuan kha kha 2 lek pawh chhawm ang hmiang a pawi lo. Hei hi Kan siam that tur pawimawh tak zinga mi niin ka hria. Awle khati zawng kha tun tum LPS Zoom a Mizo inneih dan chungchanga mi hrang hrang ngaihdan kan ngaihthlak a kan thlir ho theih te chu a ni a, thlir tur te kar leh a hun ngaiah min lo thlir leh theuh dawn nia. LPS Zoom thlir tu te in zavaiin mang tha vek ule. Yeah!